loan na tu de ta na shet nge tu thil poimo kan soi do na he video lo safe la na kin en le tur tan te po amo in trend te po lo share la an tang kai pui ta kin tam tak pi chuanin loan hi kan lak chak zek zek awanga la kan ni lo tlam puya a tu na min no awanga la kan ni thina nge hei in sak alo ngai mo sum do na kan tran du ni mo kan zir lai in pui tu tan te po le emergency tel tam tak tan poin loan kan la thina chu tiam huna chuanin he tiang zo an te hi loan min pe tu te na khanin kan zot nge tu ni apakhat na chuanin interest rate hian zang nge ti kan zot tu ni mi tam takina loan an lak hian mi kan thre te poi loan an la a enge zang nge loan la chu interest ka tia interest point lo shelo thini hei loan pe chok ti hian an lo shil thamu mal lo nge an lo nge to lo be sim prim poi ka shelo a interest kan zot nge tu nia antinan 11 le 11.5 kilon tang se 0.5 flek in thlau po kha hun reya chuanin khwareya kum som hi chuanin en thlau mem thina kati ang chete in thlau po kha kan hre kar tur nia chuwang chuanin kan loan min pe tu te nen reya min pek tonin eng interest nge eng za nge interest rate kan zo tanga kha kan ngam to kan yem ti kha kain chut tur ni apa hina chuanin a loan tenor a loan reizo nga hi kan zot nge bok tur nia hei hi loan chia le loan tha in khiana tam tak po ni boka mi tam tak chuanin tuna bike lo li don te loan in bike kha noi khat manon tang se cash down payment nuwa hanin khatin hian sang hi bakaru langai lo chuan sang hi hen ru langan ti ta ni mi tam tak chuan an zot chun zom lo khatin sang hi rula bike thar le thi ka chu thavia tur hen lo ngai thini alan dan po khan thareng boka ama ro chu sang hi khan kumrei khan lo choi ti thina kha khanin interest apung kha tam thei me ma alon ru ti khan lo thangai lo ni ka tiang kha loan chia ania poisamin puk ti tu te ho kha thloin poisa kan pe char chalang do thoni kha kein chu tanga a reizo kha a rei po le apung tam do na kha pung tam do kha choi kan huam mem ti kha ngai to nga amar chu khatina kan pe kha tlem thonga amar chu a reizo kha a tlem chuan khatina kan pe kha atamanga amar chu apung tlem do na khami kha kan buk chia mangai do na chu a reizo kha kan chu chhuat ti thlopanga enzange apung tu te po kan zot thin tur ni apathum na chuanin kan loan la kha fix nge floating te kan zot nge tu ni chu miom je chu a interest te kan sen kan interest ka entenan 15% te ron tang se fix a chuanin kumsom hi chu po lo ru don po ni la kami 15% ka hang char char tami ni amar chu floating a chuanin kan ram economy mil khanin ain chidang lamanga achang chuan 15 ain sanga achang chuan 15 ai te pon tiam ve thenga kha enge kan loan din hun kha kan thel ve shim kha tha kha kan zot nge bok tur nia apalina chuan processing fee le charge poisa choi bel tu thil amem ti hi kan zot nge tur nia a loan min pek pi lama khan an loan an lo process nang khanin poisa hi kan choi ve thini chana chuanin sang te mo sing te mo me thenga kha kan zot tanga enza nge ka choi ngai enza nge ka pek bel ngai ti kha a thena phe chuan an lo soi mu mal lo kan loan at khan lo ka top te mo chen kha kan thret processing fee sam dot te pe lo me thina kha processing fee kha kan loan lak mai nang za nge le processing fee pi la mai za nge choi biang bel tur omem tax ni no choi tur omem ti te kha kan chin chia thap tur ni apanga na chuanin loan insurance tuna ka pheu thret te pon oma an chung ten loan an la a loan an tu kha bor le thut ta mai sia choin khami phur ri ta kha a chung te khan om ta shin ni a thlo me ma anin veng thei angen yang thi na te ka chuin veng thei lawa amaro chu ka tianga khanin loan hi tu la phei chuan an insured de vek to in ka sia bank tran ka ta chuan ka tinga loan kan lak don re in kan insure tanga insurance kan tianga insurance man po kan choyanga chuanin lo bor thut ta po ni la ke ma ni chung te khan tor lo nga kan insurance company te khan min rul sak don ni khami bang khan loan hi kan insured ani em ti kan zo tanga kan insured nge tur ni chuanin processing fee a khanin kan soi le lo nga hi kan zo tur chu ke ma ni po kan loan lai kan cheng tur nia ka bank ka tang khan ron kan don ta poisa kha ka bank ka khanin poisa to lo om lo ta se late fee ka choi don ti khan ta za nge late fee om mem tiang te mo ka bank ka khan poisa lo om lo char tang se en tin nge niam mo thum te ka lo lo se late fee tam to nge ke ma min man don nge kha tiang te po ka zo chiang vek tur ta chuan apasari na chuanin loan hi ka la pha ve re em ti kha kan zot tur bo ni den loan offer thlo me kan lo huwa kha a thang chuan khai ti le te lom thini lo nei mi tan loan tu ti te mo amo me se tan big chawa loan ti ang te po khom theita kha ti ang chia khanin kha loan kha keima
ฉะนั้นเพจส่วนนี้ก็อินคัมมิลแต่พวกขันโลนแต่พวกบินไปเทียก็เจียงเสียขานินจะเงเฮโลนี่ก็พาเฟรเงมตีค่ะกันจดจูนนี่คดีส่งขานี่ส่วนกันเชื่อหนึ่งตัวจูโลนี่มันรัวนี่กันมันเทียมส่วนกันหนุนมินเสียมชัดปุยเทียกันมันเทียมแล้วเราจนกันหนุนนั่นจะเสียแค่เทียทุ่งจูวังส่วนนี้ฟิล์มคูดตักเละรบมันชัดตักในสายอินโลนกันละเชียนตัวนี้ตัวนั้นก็เราใช้ส่งตาที่ขันโลนกันหลักมาอินเช็ดเวกกันตุ่มโดนเนี่ย